tuk thar chi bai vek ule tukina kan ngai thlak ho le tur chu Zinkawng ti ani don ani idam chung ni hun rei lo te chiarin I hun I mang ve to em vante arsi le ni te ka thlir chang hian pathian hian min mamo kher lo zia ka she chin ma se engkim siam tu hian ka thin lunga om a thlang miau si a ka Zinkawng chuk chho taka hian enge ka mathlir ber ka ti chuan kalalpa cross chau lo chu chuan tur le vontla ka she si lo dania la te chian za ho nun ka thlira khovel thiam na lama po mi hlo tling tak an ni a chutakara meya pai an ni lai te kha dikna le an rinna an thla lo wang pia lama khan ropui ka ti chu an Zinkawnga pathian ta na an rin na kha ani Josephala abang lo athil ti swal nimya lawa pu chiat le hekin oma pathian laka athin lung adik tlat lai te kha a Zinkawng thon thu kha awahan moi tak em tu po mai hian he kan shing nun zo me ka hian paltlang kan lo nei mai thei a in ang kher lawang ama ero chu kan ton cheu hi keima ni zona ana in a har satak set vek thei ani zo na om chun chu hei hi ani tunge he Zinkawng to thleng hian rin don le kan thin lung hi khoya nge a in nga le Krista shia chian na alu thuk hi kan Zinkawnga kan thil tum ber ani lo chuan enge nun hi asot na tur le zing ni chuak eng moi tak alo her chua hian kalal du tak kamut laya min lo veng him tlat tu chunga hian kavan lom chin tak em I Zinkawng chhum rei lo te lo langa ral le mai chin anga toya hian tunge idam chan le isiam tu shereng chungin I hun le ni lo mangang che lalpan malsom chero se amen He hunna